Khawhar hnemah ziaktu Pu PC Lalhmunliana inhriat angin te han ti teh ngawt ila, lehkhabu hi ka la ziak ngai lo va, ka ziak ang tih pawh ka inring vak ngai lem lo. Mahse hei, ka titi hriat hrang hrang te ka ziak khawm zel a, a bu meuh a han dah dawn takah chuan lehkhabu chuan bung hrang hrang a nei thin tih te ka han hmu ve a, keia titi lawr khawm hi hmangaihna lam Washington khawpui ka ropuina tih ang chi a bung hrang hrang han then chi a ni ve der si lo va, Mizo pa titi in la lawn indawt angin thlarauin min hruai ve miau mai si a, a awm tawka ka hriat chin chinah a bung hi ka then ve pawp pawp mai dawn a ni. Padar lawma atangin aw, Khaile, ka Padar lawma let chanchin hian bul i han tan tawng mai teh ang. Duh leh U Zingi te, U Hliapi te chuan an lo chhiar ve hunah i va han ho mai mai thin, a va han tul lo tak e aw, lo ti hlak hlak se a ni mai. Amah kha pakawm nuam, tawng hmang thiam, inthlahrung mi, mi pawisawi hlau tak, Pathian ṭih tlat mi, rilru chak tak, a bula awm kha hlim thlak tak, nuipui ham ham theih reng hi a ni a, ka pa nen khan inkawm ngeih tak, titi eng eng emaw sawi a, nui dun ker ker reng mai kha an ni a, Kohhran lamah pawh tangkai tak, Sunday Sikul zirtirtu leh thuhril rawngbawltu ni ngar ngar reng a ni. Pathian thusawi kha a thiam a, a sawi ngaihnawm thiam a, a thusawi dawn tum hi chuan tlangval rual biakin lam ngaihsak vak lo pawh hi an khat thup zel a, muthlu an awm ngai lo. Vawikhat a thusawi pawhin Sodom leh Gomorrah chhiat tur thu kha a sawi a, a hmanhmawh thlak tawh bawk a ni ang. Lota nupui pawhin an efa thar hmanlai deuha khawn var tha ber chi kha te chu a zing zawrh ta zak zak mai a, zutia. Vawikhat pawh Pathian hmangaihna thukzia thupuia hmangin Isua'n uirenu a ngaihdam thu kha a sawi a, hei pawh hi kan sawi pawvawh lutuk deuh bawk a ni. Isua ngei pawh kha ama nupui ngat chu uire ve se, a ngaidam thei ngut bik a ngemaw chu le? Mi nupui uire ngaihdam mai mai te chu thil har vak em ni ang? Kei tehlul pawh hian kan thenawmnu uire te chu ka ngaidam ve thei em em ang chu. Zu han ti daih si a mawle. Tum khat pawh Nova chanchin leh tui let thu hi a sawi a, Nova nupui chuan, Ngawi teh, Sema pa, nang pawh hi i ti lutuk deuh lo maw? Phai lama lehkha zir te leh sipai chhutri te pawh an lo hawng a, tui let tur thu reng reng an sawi lo. Kan grape khur te pawh va lai dun rek rek ila, kan hlawk zawk lawng maw? Tia han ti vei thin. A ni lah in, Pi pe pu pe ti hek suh. A ara leh tuboh te chu a chei tha sauh sauh tuk tin mai si a, a mo te ho Sema nupui, Hama nupui leh Jepetha nupui te lah chuan ngawi teh u, kan pa pui hi a ah rauh tak tak a ni ang a, heti ringawt chuan miten min hmu khaw lo zo mai dawn, fa neih hma hma a in dan han rawt ngawt lah chu a mawi chiah si lo va, Sum kan chhuah mai dawn emaw ni le? tiin an inbek bawr ru sar sar hlawm mai si a, nakinah chuan le ruah a han sur ta tak tak mai a, nikir ruah a ni ang, pawl del ruah a niang, fuan tleu a niang an ti thul, an ruah hming hriatin a daih ta lo. Tui a han let ta tak tak a le, Nova fapa te chuan lawng bathlarah Panama sikret an pet khaw ta veng veng mai a, A ziak chin an zuk thlenah an pen per nelh zel mai a, an nupuite lah chuan an pasalte ei tur kuhva khawr leh varak chu pek mai mai te chu an hna ber a ni ta mai si a le. Sum kan lo chhuah hman ang tih a va hlauhawm ve le, an ti ru sa sa mai maw le, zu ti pek a. An zinga tel ve ni hial awm a ni. Biakina muthlu an vang thei thin asin aw. Puitling Sunday Sikul zirtirtu reserve-a a awm kumin Tum khat chu Sunday School Superintendent chuan, Pu Darlawm, vawiin chu zirtirtu an kal kim e, pawl lak i awl thei e, a ti a. Ani lah chuan ring fe hian, A va mak awm thin ve le, Lalhmei ang mai, kan inringthlawn ve fo dawn a nih hi, a ti leng leng mai nia. Pastor pawh a khi var var ringawt. Krismas urlawk zan hian thusawina hun a chang ve a, Berampu te hnena vantirhkoh inlar thu kha a sawi a, Berampu te hian Pathian thu hi an awih khawp mai. Chhuan lam siam duh ni se, chhuan lam tur an ngah ngawt ang chu. Vawiina ka Beram umna lamah ka ke chungpui ka chhuih khawk a, a thip riau mai. Lo va kal mai teh u, an ti ang a, ka hritlang ka la pik riau mai a, APC ka lo kawl tawh mang si lo va, khua lah chu a vawt vin hlur mai a, ka zui lo mai ang che u, te an ti ang a. A hla vei fu bawk si a, hmeh en ka nei tha lo viau bawk si a, kal lo dial mai ang u te pawh ti se an thiam awm khawp. Mahse, tunah hian Bethlehem khawthlengin kal ila, Lalpan thu min hrilh lo thleng chu i en ang u an ti thei mai zawk a, tluk lo tak kan ni, a ti a, a tih dik hmel viau reng asin. A thusawi pakhatah chuan Mosia khan Faroa fanua fapa a vuah kha a duh lo vei a, duh ni se zawng Miriami te ho khan an rel sawr sawr hauh lovang le, chair vir theiah a thu ang a, a kawk kawi zet zet mai tur a tih chu. Padar Lawma kha Aizawl Arm venga an pem thlak hnu pawh khan Sunday Sikul zirtirtu leh thuhril rawngbawltuah an lo la chhawr zui zel tho va, a thusawi dawn chuan inkhawm an tam thei khawp a, an lo la hlimpui phian thin niin an sawi. Ama sawi dan takah kan pem thla kha kan kohhran lehkha pem lehkha min ken tirah khan Sunday Sikul zirtirtu thuhril rawngbawltu tiin an ziak ve khanglang si a, Mipa ngai lak luhin min la lut ve a, ka nihna ngai ngai te chu min han bel ve leh a. Inrinnia sachek kan kawt kual ni leng a, Sunday sikulah pawl kan han la ve leh ngawt mai chu. Keini ang mawza hahchawl tawh bun, kekawr tlanga sachek farna eng la kai, kawngkama thehlei kawng tum tha bak hriat nei mang lo chu kan buai thin teh e. Kan zirtir zinga mite lah chu lehkha thiam te, sawrkhar hnathawk te, sumdawng hausa te, police lal tak te, hmeltha tak tak te hi an ni a, suit an ha a, an in awrh fuk ut mai si a, Sunday sikul zirlai en lawk kan han nei te lah chu sa committee ang khup kan ni mai a, a tih chu a inthlahrung thei thin hle ni tur a ni. Padar lawma kha titi thiam rilru chak mi thusawi a sawi chhawn leh pawh a, a sawi hmasatu ai mah a sawi ngaihnawm thiam a ni a, a sawi tawh lam vek vek kha chu zawm dual mai awl hmel tak a ni thin. Thingtlang lo nei a eizawn te hi nuam hmel em em a, tha tho taka thawh bawrh bawrh chak awm khawpin a sawi thiam a, hrehawm tak leh chak awm loh hmel takin a sawi thiam tho bawk. Vawikhat pawh ka pa nen kan inah an ti ti a, lo neih lam an sawi a, an nui dun ker ker mai a, tihian an sawi ta a, favangah kum thar lo tur kan han ṭheh a, lo number kan han pawt a, a engamah hmain pawhchhiatin bul kan han ṭan phawt a, ram ṭha leh nei nuam tur chu kan hre lo bik pawh a ni lo. Kan lo hual rilruk ve rauh rauh pawh chu kan hma number huai zawk ten min lak khalh chat chat a, kan hual kan han sawn a, a tawpah mi hnunawi lamah Petromax eng hnuaiah kan thlan ni a lo thleng ve ta a, mei chung phurtu atan leh lailumtu atana min duh vang mai maiin ka hnuai saw inneih tawk chu a awm ve mai ang, ka bulah sawn awm ve mai rawh, a tha ngang mai an ti ang sup sup a, tha ngang mai chu ti tak tak se zawng kan chan phak awm loh tehlul nen tih ngaihna dang awm chuang hek lo le, lungsi lo takin kan han inhming hmerh ve a, mut hmunah kan ngaihtuah zui vang vang a, favang lo vah a lo hun a, ngang te hling kan han vei leh chat phawt mai a. A dam fel meuh chuan buhseng insingsak a lo hun leh tawh bawk si. Kum a lo thar a, Christmas leh kum thar hmang chau, lungleng pawh la reh fel lo leh mitkham ur chungin Dawrawnah bapui leh lengser kan thiat lawr a, sa erfu tlem a zawng nen lo vah riah buk sual chawp turin kan han inphur lut ve leh lak lak a, rite ho lah chu favang lai khan a hnuai te an lo thalh tawh a. A chung tlem a zawng an tuk a, an zo zung zung a, min hawnsan leh ta hlawm si. Vahtlai thi in min nang ching zui mai bawk nen, tum loh lam lamah vah bak bawh zawngin kan han kit thlu ve ang chut chut a. Tlak deng awi pangah chawhnu herah hrui duk par kan han insah buak a, lang rawng chem ral lam tawh nen kut dur keh phungin thing kha awr fual kan han chhoh dawm siah siah mai hi chu Duh tawk mang lo chung hian kan han siam rual chawp chilh ve ngawt a, lo hal a lo hun a, va zawh tlai a hnu hmanah mei chung phur tu nei lo, mei chung phur tu nei ve lo na fam chu kang tha thei hek lo le. Pamana nupui dam lo ang maiin a zi thu mai a, mi thlam sak chhung zawng mang khawh nan kan hmang zo va, rite thlam tawmin buh kan han tuh zo ve hram a, hnu lak tawn a hun dawn chiah a, nu berin nau a han nei leh chat bawk a. Feh haw pahin thing ro tuah chawp tur tlawn hmawrah dawl tel kan phuar bet a, puar kawh lahin an hnah kan ak a, mawng tamah an lum tawn sek bawk nen in han thleng ila naupangin ka pa chumi chuan min vel. Ka lehkha puan awl ka ziak zo tawh, a dang lei a ngai, vawiinah ka pencil ka ti bo daih tih vel te chu kan thudawn hmasak ber a ni mai a, hah a dam lo teh thin e. Zan hahchawlhna hun tha ber turah lah chuan che hlek suh, i chet vaih chuan i delh pher a ni mai tih chu thupek tiam nei pangana zawm loh ngam rual loh chu a ni leh bawk si. Khumah uipui a han ko lawn a, uiin pa mawng leh nang mawng hre hrang tawh hek suh, a liak tawn zawk zawk tawh mai a ni. Mi hnungah kan feh a, mi hnungah kan haw a, mi hnuhum reng rengin kan hman hlel a, ke zung tangkarah chirhdiak kan rap chawr ngawp a. Hma ve duh tum lahin tlangval chakin a thleng hmasa sa thingpui sen hang in hmasak ti ni awm takin min pel zung zung a, thleng hmasa leh thleng hnuhnung pawhin kan hma bak thuhmun chiang sa chu thingpui fe chuk chu thlatia dawn dawn chhem vir mawp mawp leh a tui dan leh a tui loh dan kan hriat sa vek mai an bai chu a ni mai. Eng emaw ti mai maiin mite zarah buhseng hun chu kan han thleng ve mai a, a hmuih kan ti, a se hring kan ti. Rin ang he hu pawhin buh thar a hlawk leh bawk si lo. Tawng thu chhe lovah a eitu lam chu kan inhmur ve tuau mai si a, tiau chhum kian hma ei pawh tling mang lo tur tih hriat reng mai. Kum aia kan han hung ve ran mai hi chu fatha chhawr hlan a nghahhlelh awm duh thin teh emaw a tih pek chu thawven loh thlak ve tak a ni. Kan thupui kan pensan thui lutuk dawn alawm le. Pathian thusawi lam bawkah i han lut leh ang hmiang. Pathian thusawi hi mi thenkhat chuan nuam an tiin an chak thei reng a, chutih laiin thenkhat te erawh thung chuan An lo huphurh ve em em mai hi a lo ni awm e. Pathianga hi chuan a thusawi hun hi thleng har a ti em em a, a thusawi dawn hunah hi chuan pulpit-a lo han thut lawk vel te hi a ti ve lem lo va, mi zingah ngat hian a thu a, chairman-in thusawitu a koh ve leh a kal phei thauh thauh a, chairman bula thlen chuan inkhawm an tam nge tam lo ti ni awm tak hian mipui lamah a han hawi leh vang vang phawt a. Pulpit lawn chhohna step a a han lawn pah hian leh euh euh mai dawn a te hi a han ti a, pulpit a thlen hnu chuan kan hun ruatute reng reng pawh hi in mak a ni, hun min chantir khat lutuk, keini anga Pathian thusawi thiam hi an awm chuang lo, Aizawlah te pawh khuan kan sawi aia tha hi an sawi bik hleinem, mi talent hai chhuah dan in thiam lo emai te hi a han ti piap a, a khat liam ve bawrh bawrh awm hle a ni. Pu Pianga ve thung hi chuan a huphurh ve hle ni tur a ni. Chawlhni zanah Secretary in kar lehlam hun ruat a puang a, kar leh inrinni zan chu sermon inkhawm a ni ang a, Pu Ropianga'n Pathian thu min hrilh ang, tiin a puang a. Inkhawm ban dawn Lalpa tawngtaina an sawi zawh ve leh chuan a rawn au ta leuh leuh mai a. Tumah kha la chhuak teh suh u, lo thu leh vek ula, kar leh lama ka hun tura inruat kha zanin hian kan tling tla nghal law law mai teh ang, midang ruat leh nghal mai rawh u. Chawlhkar khat chhung zet mutmu hmu mu mal mang lo leh chawkaw puara ei mang lova awm kha ka duh hlek lo a nia, a rawn ti ta leng leng mai a, han phat ngawt chu a hreh ve si a, a huphurh ve ngang zawng a ni ange. Pu Ema pawhin Hebrai bung 11 chang khat atanga chang hnih thu, tin rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna, thil hmuh lo te hriatfiahna a ni. Chu mi ah chuan upa ho te khan fak an hlawh si a tih thu hi a sawi a, rinna thu hi sawifiah thiam a har hle mai a. Heti zawng hian keimah lama a fiah dan ang angin i han sawi dawn teh ang. Nula ngo ve vuh hmel tha tak bawk siin pawnfen chhing tak a feng ang hi a ni. Kan thil beisei chu a awm ngei tih kan hria a, mahse kan hmu si lo a ni. Hmu lo mah ila kan hrefiah tho si a ni lawm ni, pa ho te u. Pa ho lam chu a kutin a va hawi kual vel a, chu mia upa ho ten fak an hlawhna chhan pawh hi an insum theih deuh vang mai mai hi a lo ni e. A tih ve tlat chu han ngaihtuah chiang ve teh, nangmah lamah i fiah tawk ve em pa ho te u? Khaile ka pasat zava ve thung, ka pasat zava ka ni pasal te tak kha aw, mi rilru tha, mi pawisawi hlau tak, mahni tawka kohhran leh Pathian bel tlat mi kha a ni thin a, Sunday sikul zirtirtu leh thuhril rawngbawltu kha a ni ve thin a, tum khat chu Mosia chungchang kha a sawi ve a, Mosia khan Faroa fanua fapa a vuah kha a duh lo ngawt mai a, duh ni se zawng Lal Bazarah tah puan a khawng dem dem mai tura zu han ti daih thung a. Nula emaw a ni a ti ta mai a ni ange. Vawikhat pawh Sunday sikulah Isua naupan lai thu a zirtir a, Isua te nen khan kan naupang rual lo va, ka hre tlem ang reng khawp mai. Sephung te hi a lai ve thin ang emaw chu le? Tuihawk te hi khuap ve thin tak maw? te a ti ta vel mai mai a. Ka pasa zava kha a hun hnunung lamah a rawngbawlna leh a thlarau lam nun atan a hlawk zawk beiseiin UPC Kohhranah a insawn a, an inchhawr tangkaiin upa te hial a tang ve ta a, a lawmpui awm khawp mai. Upa a nih hnu hian vawikhat chu Lalpa zanriah sakramen an buatsaih a, Anni ah hi chuan upa te hian an sem kual pahin Pastor thuchham ang hi chham ve zel chunga sem tur a ni awm e. Ani lah chuan ngawi rengin a sem ta mai si a, an Pastor Panghaka chuan, Pu Sa Zau i sem kual pah khan thuchham tur kha chham ve zel ta che, tiin a va bek bawrh a. Ani pawh chuan thu awi takin, A ni le aw, He chhang hi Isua'n ka taksa a ni a tih kha ni awm tak a ni. La ula, ei phawt mai teh u, nakinah a tui, a sen chi tlemin a rawn zui leh nghal ang, a ti ta mai mai a. Ei hlei thei pawh an awm ta lo va, an nui ta bawk bawk hlawm a ni awm asin. Kawl len hmuna an awm lai pawhin an biakin chhungah tuihawk a lo lut a, chhuatah chuan a tling ta pung mai a. Ani chuan biakin chhunga a rawn luh pah chuan a ke in tuitling chu a kawi a, E e e, nghatui thar te pawh a awm ang ka ti, lensin neiin awm hnai lawm ni, han vawrh tha ka va chak awm ve le, a rawn ti lut leng leng mai a ni awm e. A nupui, ka ni, ka pa u khan a tia lawm, tuk khat chu a mu rei si a, a tho duh der lo mai a, Kei lah chu ka indaih lovin ka buai si a, tho ve tawh teh ka buai em mai tih pahin a rizai sin lai chu ka va theh hlim sak a. Ani lah chu ruak ngal ngatin kekawr te tak ngial pawh ha lovin a lo mu si a, tho ta nge pawh a ti chuang si lo. Inkhuh that leh pawh a tum chuang hek lo. Ka theh hlim ang ngai ngai chuan hre lo ang maiin che hlek lovin a mu reng mai si a, mi an lo lut ang a, an rawn hmu ang tih ka hlau leh lawi si a. Keimah bawk chuan ka va khuh tha leh ta ringawt mai a ni, tiin nui bawrh bawrh chungin ka pa a rawn hrilh a, kan hlimpui thin ang reng teh e. Vawikhat chu an fa Nausen te hi hlamzuiin a thi a, chutih lai chuan hmun dangah khawharin a awm tho va, a thianten Ranga pa khawhar in lamah i va leng ang hmiang tiin an rawn sawm a, ani lah chuan lo va kal mai teh u, Ka lo kal ve lo mai ange, hei chhe tein a hming lekin kan lo into delh ve a tiin a lo chhang nia, into delhna lawmawm lo pawl tak a ni awm e. Ka pasa zau a kha mi rilru zau, rilru hah leh inngaihtuah pik a, enghelh leh vei ren run nei lem lo, ngaihsam tak a lang, a chunga thil lo thleng apiang, thiam tak leh dam taka tuar zel thei mi, mi nun awhawm, a bula awm hahdam thlak ang reng tak mai hi a ni a, vawikhat pawh an feh hlanin an in a lo kang a, mutbu leh bungbel, buh leh bungrua engmah chuh hman lovin a kang ral vek a, tlaia a feh haw chu a faten tap chungin an lo hmuak a. Ka pa, in kan nei tawh lo, mutbu leh eitur pawh kan nei tawh si lo, engtin nge kan awm ang? tiin an lo tap tliar tliar a. Ani lah chuan, Eheu, a va han ti dim dai rip rep ve le, indopui pahnihna te pawh min ti hre chhuak rum rum alawm le, ar hrik leh khumfa chu an va rem tha duh dawn ve le, a la tihsan mai thei zel a ni. Vawiin thleng hian eitur an neih loh thu leh mutbu an neih loh thu kan la hriat chuan loh tawp hi maw? Vawikhat dang leh pawh buh seng laiin a u sel lut a inhrang chang tawh te nen pawl buk intawmin an riak tlang a, an bun hlanin an buk chu a lo kang vek a, an mutbu bungbel leh buk chunga an thil dah zawng zawng silai chenin a lo kang vek mai si. Pu Selluta chu lungngai takin a indawm kun reng mai a, ani lah chu buk bul thing awnah pipu a suih sauh sauh va, eng thawl awm tak hian a uai nelh nelh mai a, pipu uai pah chuan Luta chu leh an nun a vaw ngei ang le, an puan tha ber a ti kang vei a le, a haw ngam lo ngei ang le a tih khum mai mai si a, nakin deuhah chuan a u chu a zilh hau ta a. Luta te hi biakinah te hian in inkhawm ve fo sia, Pathian thu te hi in awi ve lo emaw ni le? Khatia in ngaihtuah hah a, kun reng kha a sawt tawh hleinem, a kang tur leh a chhe tur ang ang chu a nih zawh vek tawh hi. Pathian thu chuan in taksa thu lungkham suh u, Eitur aiin nunna a thupui zawk a ni. Silfen aiin taksa a thupui zawk a ni, a tih lawm lawm kha. Rintlem, khatiang mai mai te chu kan unauin kan tang tlang anga, kan tuak anga, Pathian zarah kan nei leh mai dawn alawm, a ti ta a. A u pawh chu awmphung pangaiin a awm ve leh thei ta a ni awm e. A ni tak a, kan nu leh pa te rinna nghet tak kha tunlai mite hian kan phak lo zawm a awm asin. An nunah zir tur kan la nei reng zawk a nih hi. Mathaia Bungriat chang 22 leh Luka Bungkua chang sawmruk a inziak, Mithi in anmahni mithi chu vui rawh se tih thu hi a sawi a. He thu hi ka hrethiam thei lo tawp mai. Isua pawh hian a ti ve mai mai a ni ang. Tunge zawn ang? Tu in nge thlan pawh vur teh reng ang? Thil theih loh tawp a ni a sawi ni te a ti vel ta mai mai a, a harsa hmel fur reng a ni. Kawl len hmuna an awm lai bawk hian an kohhran an tlem tham si a, biakin tha pawh an sa hlei thei lo va, an pulpit te chu a chhuat a dap phah hi a ni a, vawikhat chu thu a sawi a, pulpit chhuat dap rawp tawh deuh chu a rap tliak a, a tla hawlh a, a pil ta thut mai a, a lo ding chhuak leh chuan Johana bung 60 chang 60 ah pawh Isua'n Reilo teah nangnin kei mi hmu lovang a, reilo teah bawk nangnin kei mi hmu leh ang te pawh a tih ve tho kha maw? Pathian thu a lo thlen dik theihna turin heng thil te hi a lo thleng a nih zawk hi a ti ve hlauh nia. A rilru chu a chak ve phian asin. Vawikhat a thusawi pawh a tui phian a, a uar ve khawp mai a. Juda ho Babulon sal atang te chuan Jerusalem hi an ngai em em a, Aw Jerusalem, ka theihnghilh che chuan ka kut ding lam hi ka dangah bet tlat rawh se, an ti vawng vawng mai a ni, a ti ta a. Mipui chu an nui thum ta huk a, sawisual a nei niin a ring a, a sawisual lai a hre fuh si lo. A, Pathian thu hi hriatfiah a har khawp mai a, Tun thleng pawh hian Kalvari hi enge a nih ka la hre fuh hleinem. Kalvari tlang kan ti, Kalvari thing kan ti, Kalvari lui kan ti, Kalvari tuinung kan ti, Kalvari thisen kan ti thul. A eng ber hi nge a nih pawh ka hre hlawm lo ve te a tih zawm ta mai mai a, hriat fuh a har phian bawk a ni. Upa lal nghing lova, Ani hi ka pa u a ni a, kha Pathian ṭih mi, Kohhran humhalh kawngah ṭhahnem ngai thei tak, dikna ngaina em em, ni lo chu ni lo, ni chu ni, tih thu ṭan tlat mi, thuzep leh pe hel ṭul ti lo tak kha a ni a. Vawikhat pawh Marka Bungriat chang 27 aṭanga 30 thu hi a sawi a, Isua'n, Miten tunge a ni mi tih? A nih leh nangnin tunge a ni mi tih? a ti a. A zirtirte a zawh tum a, Baptistu Johana a ni, Eliza a ni, Zawlneitu emaw a ni tia an chhang mumal thei lo pawh kha kei chuan ka thiam khawp mai. Amah Isua kha a insawi chiang duh lo reuh lutuk a, van atanga chhang lo chhuk ka ni, beram pu ka ni, grep hrui ka ni, kawngkhar hlun ka ni, kawng leh thutak leh nunna ka ni, tuinung chu ka ni, a ti lawr dawn dawn a, hriatfuah har reng ang chu, insawi chiang ve mai se tha tur, a tih ve tlat chu. A hla thlang mawlh mai kha thahnem a ngaiin a va duhthawh thei thin tak em. Vawikhat biakina a chairman a a hla thlang pawh kha chhandamtu hmangaihna ka hria, hmangaihna mak tak chu a lo ni. Van atangin a lo chhuk a, min hmangaih leh min khawngaih em ni? Ni lo, a nih loh tawp hi. Ni ni ni, ka tan a ti a nih zawk hi. Ka tan, ka tan, ti ve thei theuh turin he hla hi i lo sa ang u a ti kher nia mawle, duhthawh ve tak a ni. Vawikhat a hla thlang pawhin Lalpa chu fakin ka chawi mawi ang, engvangin maw? E, min tlantu a nih vangin mawle, hla ka sa ang, eng hla maw? Ele, a khawngaihna hla maw aw? Vawikhat chauh sak tur em ni? Ni nang le, ka sa zel fo ang a, a ti a nih zawk hi, sa tluk tluk ila a ni mai alawm, tiin a phuahtu phuah bak bak hi a sawi belh ta duah thin a, thahnem a ngaiin a duhthawh thei thin hle a ni. Kan pi leh pu te puithuna at thlak thil te leh thiang leh thiang lo thil ang chi te kha a ngai nep tlat a, a theih chin chinah pal dar a finfiah zel duh mi a ni. Ka fate ho hian heng thil ho mai mai hi rawn hlauin rawn ṭih ve reng reng suh u, chanchin thain a um bo zo vek tawh a, kei ngei pawh hian ka theih chin chu ka finfiah zel a. Engmah a lo ni aw zawng lo ve. Inbumna thil mai mai a ni, rawn hlau ve reng reng suh u, tiin min tawng thlamuan mawlh mawlh thin. Pathian tih loh kha chu engmah hlo a nei lo ni berin ka hre ta. Ram riahna ah thlama pasawn tlung rep chu zanah thlama rawn sawi nghing duh, thlipuiin min nuai duh tih te hi ka rep ngei tawh a, a vuai chawn chawn mai a ni, a ti. Chak ai nung chung hi thlam rap chungah chhuat hai pha tawk velin khai ila kan zan mu hi kan ai vak vak duh e an ti a, ka khai chhin ngat a, ka muttui zan tak niin ka hria. Zingah chuan a lo la phar a lo la phar mai a ni, a ti. Tlungleta insak a thiang lo tih te pawh ka han let lui ngat a, a hma aiin kailawn siam a rem phian zawk a ti bawk. Kawng tan zawng taka thing a lo tluk chuan leng lai an thi duh tih hi chu thing tluk lohna hmunah pawh sipai an thi hnem tawh em mai. Amaherawh chu a hnawk em a, tan chhuma paihfai vat chu a tha a ti bawk. Patling pui si zahna khuma zun cheh vak mai hi a tha lo, thil thiang lo a ni an tih te hi chu that ngaihna a awm reng hleinem, a huh zau si a, a hing duhawm em alawm a ti leh mai a. Ram kalhawna tumbu pakhat lek hawn hi upain an duh lo teh asin an tih chu duh ngaihna a awm hleinem, a tlem tham em a, chhungtlai pawh tling hek lo a ti leh mai bawk. Lo kawt neih hi upain an duh lo, chhungkhata pa ber an thi duh tih te hi lo kawt nei lo, pa ber thi ka hre hnem tawh lutuk. Amaherawh chu ram tha neih lawr duh avanga mi pamham leh vervek te ven nan chuan thil tha tak chu a ni a ti leh mai. Kohhran mi leh sa humhalh kawngah khan thahnem a ngai a, Kohhran kha a inte neitu a, a thik tur pawh a chhia. Thalai ten love song leh kaihlek hla an sa uar lutuk te kha a ngaimawh viau zel a, Siampui a sai lo hla, Chungmu van lai a lo leng duai duai e, Lungdi avin tih hla lo lar chhoh tan lai te khan khawi lama lungdi mah a au nek lo vang e, a rul ngan zawng mai mai a nih chu a ti deuh ngat zel. Tlangval ho hian an fiam chak tlat mai leh nghal a, a hriat phak tur ngei te hian he nula chu a pian a lo va nalh ve, a kawng a fek rat mai a, a mawng bawr a vawng laih mai bawk si, a mal a no nalh ngawt ang le te hi an han ti a, ani lah chuan a lo chhang ve vat a, A ek bawm a hraw ten tun mang e, a bawppui te riak ruak chu a lo ti ve hman zel bawk a ni. A thik thu a chhia nge maw a tha ni zawk dawn le? Ka palian nghing lova kha patuar chhel inti mipa tak mai, a na nei te pawh kha hriat harsa khawp a tuar chhel a ni a, vawikhat a pum a nat vak tum pawhin biak hleih theih lovin rei fe a awm a, A lo harh chhuah leh hnu chuan dar chhunga te thih tumna angah hi chuan thi duh ila vawi thum ka thi tawh ang chu a tih chu. Tawrhchhelna hian mihring hnuk te pawh hi a lo ti fei thei hle dawn a lo ni. Upa dang, Upa Ringa, Upa Ringa pawh hian ka tlangval laia ka hlauh leh ka zah ber thin chu Upa Lalnghing-lova kha a ni e a tih ve hial chu. Upa ringa han sawi kai takah chuan tum khat a Pathian thusawi chuan Israel faten tuipui sen an han kan kha chu Mosian a vuak chah sak tawh si. Tui charah an kal kai ta zung zung mai a, a tih tlat pek chu. Puitling Sunday School Superintendent a nih kumin Laltebu zir kum kha a ni ta awm e. Zirlai zir zawhah zawhna a zawt kual a. Pathianin a dam hun chhung kum 15 a a pawhsei leh tak lal kha tunge ni? Khuangvatu thutna bawr a mi khan han chhang teh u han tih hi a tum a, Hey, khalaia thu ho kha lal khuangpui vaw ta vak vak kha tunge ni? a ti ta khur khur mai a, kei chu ka tel ve hlek lo a nia tih mai a awl duh hmel e. Kan khuaah hian kum tawp lamah khawchhak pawi sakawr rual khalh buh thiar tur hi an lo thleng hnem thin khawp a, vawi khat chu Upa Ringa bawk hian, Ente u saw, pawi sakawr phur an lo kal duah duah mai a ti hlut pek a, pawi sakawr phur te chu an va chak awm ve maw an lo ti a, an chak khawp ang, an mam tha hlawm ziar zuar emai a la ti ta fo va, tawng sual tih a inhre der lo. Sawi tawh lovang, kan chemkawm a chher hriam tha duh lo palh reu reu ang e. Puitling lam Sunday Sikul-ah Israel ram chanchin zir hmasak ber kum khan kan khawpa pakhat a hming sawi lang lo mai ang, chemfawng tur min pek duh loh phah ang e. Chuan zawhna a zawt ve a, Dan leh Berseba hi kan sawi zing fu mai a, engtianga inkar hlat nge maw a nih le? a rawn ti a, a bula pa pakhat Hei pawh a hming sawi lang lovang. An vawk talh hunah chawiah min sawm duh loh phah ang. Chuan, Uai, chutiangin hmun hming a lo ni reng a ni maw? a rawn ti ta hu a. Aw ni e, Israel ram khawthlang ramri tawp leh khawchhak ramri tawpa khua te an ni alawm, tiin an chhang a. Chu pa bawk chuan, Ehehe, ka lo van hre dik lo nasa ve le, Sodom leh Gomorrah ang bawk hian nupa hmingah riak ka lo ngai asin le, zu ti heu mai a. Hrilhfiah ngai a tam duhawm vei mang e, Rintlema te ho chu. Hlathlang kan sawi thuak a, ka pu bawka hlathlang pawhin sual hnehchhiah hnu tih kha i lo sa ang u, thlarau te u a ti hnuhnawh a, a thusawi zawh a hla hnuhnung tur a thlang pawhin ni ai pawh a eng ropui zawk chu tih kha kan hotuten tih tur an tih zawh hunah ka thinlungah a eng a ti leh chauh nia. Aizawl veng pakhata kohhran upa pawh a hming pawh ka hre ngat mai. Chawlhni zanah biakinah a chairman a, a kekawr dawr zipper a zip tha lo va. An zaipawl conductor chuan a lo ngaimawh deuh a, lehkha themah i zipper zip rawh tih chu a ziak a, a va pe ru zauh a. Chairman chu a rawn ding chhuak a, zaninah kohhran zaipawl kan nei thei dawn a nih hmel a, a lawmawm hle mai. An hla rawn sak tur chu A tarmit phen atangin hla deh duh hian a han en a, sap tawnga chhiar phet a tum leh nghal a, Ih, ih, zipper zip rep tih a ni awm e, a rawn ti ta mai. Zaipawl conductor chu a mang ang ta zawmah a, a va kal hnai a, zawi deuh hian Inbih chiang rawh, a va ti ru sap a. Chairman chuan, An hla sak tur kha ka lo puan sual a ni. Inbih chiang rawh, tih a ni zawk e, a la ti ta deuh deuh a. Zaipawl zaitir a tum lutuk vei a nih kha. Padenga, Pu Mawia sawi ang aw. Padeng sai lova pawh, Padeng, i monu chu eng hnam nge maw ni le? tiin an zawt a. Ani chuan, Ngawi teh, A pa kha chu ralte a ni ngei mai a, amah tak hi eng hnam nge maw a nih ve le? Ka lo la zawt hauh lo mai. A ti ve tho alawm, Sailo te hi a lo ni khiah ange. Padenga sawi takah chuan ka palian nghinga nen khan an vawk no nei an la dawn a, khawdaiah a ni a, vawkpui chu a kawlh phian mai a, a hawk dut dut reng a, arbawmah hian ka khung anga min lo veng rawh aw, Vawkpui hi chu han vawna deuh ila min ti zui ngam ngai lo, a ti a. Palal Nghinga chuan thingfak hrawl deuh nen a lo veng a, a lo vawna deuh a ni chek ang chu an rawn zawn haw ta nawlh nawlh mai nia. Kan pu Ke Mawia hi tawng duh ve tak, mi pawi sawi zawnga tawng tam ni si lo, ama phul phul a phul ve luam mai, a bula awm nuam ang reng tak hi a ni ro va, vawi khat chu Pu Mawi, i fapa kha lehkha a la zir em? Pawl engzat nge a zir tawh? tiin mikhualin an zawt a. Ani chuan, A, eng chen mah a zir ta lo. Rak a dik an tih ang hi a ngaw la vei ve a, kan buai kan buai mai. Mahse, a tuina leh a kalna awm tak kan hmu fuh ve ta a, a zia awm ve ta deuh. Motor kan zui tir ve e kan tia, thla thum emaw lek a zui ve hman tiin A han hmet tut thiam nghal kau mai a, zu han ti a mawle. Khal thiam tur chuan eng chen tak zui ngai ang maw? A tuina lam kawng an lo hmu fuh har mah mah zawk a ni. Pu Mawia bawk hi alawm. Tunah chuan gypsy sen hi a ni ka awh ve tak zawk ni a ti ve fo va. Awh ve tak zawk i tih teh fo, a dang i nei tawh reng reng em ni? tia an zawh chuan a var hi ka lo awt ve thin a a ti ve tlat. Mi awh zawng thlak ve te Pathian ni tuk khat Tumkau ni ah hian Sunday sikul naupang hovin Tumkau kengin kawng an rawn zawh a, Hosana, Lalpa hminga lo kal chu a eng a thawl e, tiin an au rual thap thap a. Pu Mawia chuan, In thil buaipui te hi a va han ho mai mai tak, a eng a thawl chuan a sen te pawh hak tir mai ula, a hring te tal pawh a awm lawm ni, a lo ti ve chhen nia. Tlangvalrina theology kan kawm chak chak leh tlangvalrina pawh hi eng rau emaw tak hian a pawl ve thin ni ngei tur a ni. Zanlai hnu lam lamah khawvawt tak hnuaiah te hian khawlaiah Pathian thu a sawi ve thin a. Zan khat chu kan kawt zawlah a rawn sawi a, a uar ve khawp mai a. Liannova te unau kha an inhmangaih khawp a, mimfang khat te kha an inphel zel a, Kei erawh hi chuan khatianga hmangaihtu pawh ka hmu ve zo ta lo, a tap ni ngei tur a ni, a ngawi deuh vang vang a. Liannova te unau erawh kha chu an inhmangaih em avangin Pathianin a khawngaih ta em em a, lawng te a tuk tir a, tui a let pawh khan hlim takin an awm ta bik a nih kha, lawng tuk ve mai ka va han chak tak em? A ti hliam hliam mai. Hriat pawl ve nik nek tak chu a ni. Awle, tun atan chuan heti zawng hi lo tawk leh phawt mai sela, a bung dang lo ngai chang leh ula, a rawn pui chho telh telh dawn a nia, ngaihnawm si, hlimawm bawk si. Tun atan chuan in zavaiin hun hman nuam leh vek ule.